Ngaithlatute chibai leh vek ule. Vawiin hi April ni 15, kum 2025 thawh leh ni a ni a. Tunlai chu khawvel hmun hrang hrangah chhiatna thleng hriat tur a tamin khawvel hi chhiatna hrang hrangin a tuam a ni ber mai a. A bik takin lirnghing phei chu hriat tur a tam hle a. Ram hrang hranga tun dinhmunah hian a thleng deuh reng a, video hmasa lamah pawh khan America rama thlen dan chungchang kan tarlang a nih kha. Tunah ve thung chuan thlipui na tak chungchang hi kan sawi ve leh dawn ang a. He thlipui hi thlipui dang ang lo takin Vaivut thlipui a ni thung a. Vaivut thlipui hi chu Mizoram bikah phei chuan kan hmelhriat lutuk lo mai thei. A chhan chu thlaliar hnaihah kan awm loh miau avangin lo hmelhriat lo pawh ni ila a awm viau awm e. Amaherawh chu Iraq ramah erawh he vaivut thlipui hian buaina leh harsatna leh manganna hrang hrang a thlen nasa a. Chuvangin tun dinhmunah pawh hian an ram hi an buai tawh hle a ni. Awle hemi chungchang hi tun tumah chuan kan bih chiang dawn a ni. Iraq rama vaivut thlipui tleh chungchang hi news hrang hrangah hriat tur a tam em em a. An darlan dan chuan mi sangkhat zariat lai chu damdawiin ah he vaivut thlipui vang hian an lut tawh niin an tarlang a. A chhan chu he vaivut thlipui hian mihring te chu thawkna lamah harsatna leh buaina a thlen vang a ni a. He vaivut thlipui hian Iraq chhim lam chu a tuam mek niin an tarlang. Video leh thlalaka kan en ang hian hmun tin mai chu serthlum rawngin a khat hi a ni ber mai a. A chhan chu vaivut hian hmun tin mai chu a luah hneh hle a ni. Hei vang hian Iraq-a chengte hian buaina lian tak an tawk a ni. Iraq chhim lam chu nimin thawhṭan ni April ni 14 kum 2025 khan he vaivut thlipui hian a tuam a. Health official ten an tarlan dan chuan tun dinhmunah hian mi sangkhat zariat lai chu thawkna lamah buaina an tawh vangin damdawiinah an lut tawh a ni. Tualchhungtu neitu ten an tarlan danin nikum lama vaivut thlipui ai khan kum in lama vaivut thlipui hi a nasa zawk an ti a. He vaivut thlipui hi a turu em avangin airport te pawh an khar phah hial a ni. Muthana province-a damdawiin in a tarlan danin mi zasarih chu thawk lama buaina an tawh avangin tunah hian damdawiinah enkawl mek an ni tih health official te chuan AFP news agency an hrilh a ni. Najaf province lamah ve thung chuan mi 250 damdawiinah admit an ni a. An buaina tawh hi a inang tho a ni. Hei hi Arab chanchinbu Arab News-in a tarlang a ni. Tin hei bakah hian Diwania province lamah pawh mi 322 lai mai chu buaina an tawh vang tho hian damdawiin an lut ve leh bawk a. Chung zingah chuan naupang pawh an tel nghe nghe a ni. Vaivut thlipui rapthlak tur zia hi chu kan hriatthiam ka ring. A chhan chu thil ho te ah pawh vaivut lengin mit lamah buaina a thlen theih zia kan hriain ka ring a. Chuvangin hetia a thlipui ang zawnga a han thleh mai chu a rapthlak tur zia kan hriatthiam ngei ka ring. Tin, tuna kan tarlan bakah khan Dikar leh Basra province-a cheng mi 350 te chuan he vaivut thlipui vang hian buaina dang an tawk ve leh tho bawk tih Arab News chuan a tarlang a ni. Hmun hrang hrangah emergency service te chuan hmanhmawh takin tanpui ngaite tanpui tur hian an tlan kawi nasa a. A chhan chu ambulance chhungah hian oxygen hip tur a awm vang a ni. Police officer leh pedestrian te chuan face mask an buah hlawm a. He vaivut thlipui laka an him theih nan hian an thei ang angin an lo inhmakhua ve a ni. Awle kha kha tun hnaia Iraq rama vaivut thlipui tleh rapthlak tak chu a ni a. Engtiangin nge hei hian harsatna a thlen chhoh zel dawn hriat a ni lova. Amaherawhchu tun dinhmunah erawh chuan Iraq ram hi an buai hle a ni tih kha kan hriat a tha awm e. Vaivut thlipui kan sawi mek hi Iraq ram tan chuan thil thar a ni lem lova, thil thleng thin pangngai a ni a. Amaherawh chu mithiamte chuan vaivut thlipui hi tun hma aiin a thleng nasa tawh zawk tih an sawi a, a chhan nia an sawi chu climate change vang a ni. United Nation chuanin Iraq hi. Khawvela ram panga climate change avanga buaina leh harsatna tawk zingah a telh ve a. A chhan chu vaivut thlipui hi tun hma aiin tun hnu hian a thleng nasa tawh a, an khua chu a lum em em tawh bawk a, tin chu bakah tui lamah harsatna an tawk nasa bawk a ni. Hetiang vaivut thlipui tho hi kum sanghi 22 khan a lo thleng leh tawh tho bawk a, mi pakhatin nunna a chan phah mi sanga chu thawk lamah harsatna an tawh vangin damdawiin lamah enkawl ngai an nih phah tih BBC chuan a tarlang a ni. Vaivut thlipui hi khawvel hmun hrang hrangah tunah hian a tleh mek a, amaherawhchu hmun thenkhatah erawh zia lam a pan tawh thung a ni. Tun hnai deuh lawka vaivut thlipui tlehna ram pakhat chu China, Beijing hi a ni. Tuna kan hmuh mek pawh hi Beijing van a ni a, Beijing-ah pawh hian serthlum rawng ang maiin hmun tin mai chu a awm vek a, hei hi a chhan chu vaivut thlipui a tleh vang a ni. Sawi tak ang khan vaivut thlipui a tleh tawhna chuan buaina an tawk ziah thin a, a chhan chu mihringte thawkna lamah buaina leh harsatna a thlen thin vang a ni. Tin, China chauh ni lovin India ramah pawh he vaivut thlipui hian buaina a thlen leh bawk a, mahni deuh lawk khan India ram capital New Delhi-ah pawh he vaivut thlipui vang hian buaina lian tak an tawk a ni. Mi thenkhat chuan minute 45 chhung he vaivut thlipui hi a tleh hman a, amaherawh chu thlipui tleh chhung hi rei lo viau mah se buaina a thlen erawh hi chu turu khawp mai a, flight zali lai mai chu lut leh thlawk chhuak tur a ti buai hman a ni. He thlipui hi a rapthlak viau aniang, mi thenkhat phei chuan lir nghing emaw an ti hman hial zawk a ni. Hetiang deuh tho hian Mumbai lamah pawh vaivut thlipui tho hian buaina a thlen leh tho bawk a. April ninga kum sanghi 25 khan he dust storm kan tih hian Mumbai khawpui chu a lo nuai ve leh hrep tawh bawk a ni. He thlipui avang hian building chhia pawh a awm nual a, tin chu bakah mi tam takin buaina an tawh phah bawk. Mi thenkhat chu an chenna in atangin hmun him zawkah sawn an ni a. Tin chu bakah thingkung tam tak chu he thlipui hian a nuai thlu a. Tin chu bakah he thlipui na tak hian thingkung tam tak chu a chhem thlu a. Hei hian kalkawnga vei vak bakah lirtheia tlan te thlengin buaina a thlen a ni. Kha kha tun dinhmuna vaivut thlipui thlen dan chungchang kan tarlan theih chu a ni a. He thlipui avang hian buaina leh harsatna tam tak India ram ngei pawh hian tawk mai la, tun dinhmun atan rih chuan he thlipui avang hian buaina a awm tawh rih lo a ni. Awle, khati zawng kha tun tum video a vaivut thlipui khawvela thleng mek chungchang kan tarlan theih chu a ni.